ole voina hei bak tong lam an leng do na bak tong atangin so tilam so bak tong chuan thar kan ti lam kha ni a hei hi puzai on a te in pui kha ni solam chuan thar lama an leng phei don ni hei chuan thar bak tong chuan thar kan luta building po in pon lo nei tha hlom khop mai workshop furniture workshop ei zong an nitlang puya an ri chuam mai ani thingzai ri te a thei an ma ni phak tok angin nula lampon hian thleng te rong ten lo hnoya an lo not mama khoin to del tak an ni zia atakin a hmu thei khotlang tran rul na te in to del na konga ma ni tho chu nge ya tianga in le lo ten han din thei hmu hian ro pui tak zeta ni a kho chung po nuam in tha tak tak te ding khle thluah mai ni in tlan zelanga I fil lama kan chuk don ani a bak ton chuan thar hi a Mizoram le a Mizo te tan hrim po en ton tlak tak an ning ka hria a an thorim na te hi a fakom em ani zing an tho hma a mun danga na thok te po na thok turan chhuah hma in zingkara khotlang tan tlang te an nei theina ti khan teima takin khotlang tan an hun ten hmang theina ni hian fil lam kan pan thladona hei heng te hi an ma ni ina an kong te han black top te ni a PWD puina tel lovin ti hian an black top thei te hi ro pui tak zeta ni kong om mia lo kong an han sil chop te ni a yang kan tlan thla zelanga hei thing te pa an thlan mual lam mi thlang hi thlan mual te ani a boruak a nuam khop mai ti chuan mun danga kal ngai lovin ti hian picnic spot te lo oma an ma ni zinga hetiang enkol theile ron ti thei anom te hian fakom tak zeta ni khodang te ya vein ti hlim chop ngai lovin chuan thara hian ti hian pon lam mi te tan po a pan thlak lel omin chuan thar in chhuah thei dei mai a ti hian chuan thar stadium ani le a stadium te po hei field te po nuam khop mai tin he tilai a chung hi an secondary le hall te po ni a ti hian higher secondary ni ngal mai a chung saw hnuai saw stadium in khel en na pavilion te ni kan khi lam khi bak tong pa ngai ani a lam hi chuan thar bak tong chuan thar kan ti te ani thunga ti hian hei hi puzai ona thlan chu ni a chunga lu thei lo a pawna tangin ti hian kan han la a an chho le to do nanga puzai ona thlan an siam ro pui khop mai kut them thiam na hi an nei tha ni tian he ta khot an veng chak an khot chaklama ti hian tennis court te oma tian he ta volleyball court te heng te hian ma ni na an siam ani a khotam takina an nei thei lo ani mini stadium thlengin chuan thar unau te chuan nei a hi volleyball hian hei felfai takin plan mumal tak nei in an siama hemi a thlang lam hi tennis
tennis court ania hei chuan hot le tonga khua hi rin a in aliana in po an thanem viawang an holam hi bazar te po an neia ti hian chawhmeh bazar te sa bazar te dawr te po hardware dawr te chi hrang hrang a awm a chuan thar khawchhungah hian ti hian in to delh takin an khawsa hova thil chak khai han lakna mei tur pawh awlsam te in an kawt kaiah ti hian an dah a rem an hre hle mai chuan bak tawng chu kan hawhsan leh ta phota bye bye